class 8 zirlai te kan lo lang reta e tun tuma chuan zirlai som le parukna kanu chan him tu ti kan ziranga thon thungai nom tak mai sang te le ma kimi te unau chan chin kan zir dona he thon thu hian entina thatak mai aneya ngun takin lo ngai thla ula angai nom em a ka chia lak lo lai hian question poimo om thei a chunga mi ti te khati angkha e karon soi lawanga karon chiar tlang pop photanga chuan atopa kan soi le anga atopa karon soi ho tur te hi in lo ngai poimo a in lo chan tur te ani hlom awangin e atop thlenga ve video hi ngun taka in en kha a poimo hle don ani ti kha lo sia ula tin he kan zirlai atang hian nangma ni pon ngai dan lo siam ve ula a poimo na te e nge min zir tira tumte enge zir chhuah tur kan nei ti te kha chiang takin nangma ni pon in sha thei ka ringa in pui veka in ron ngai poimo chho ve zel turin he zirlai hi zir chhuah nge kan tum don nia kan chia tranang kanu chan him tu chung kore thei te ma ni ila kanu le pa chu pathian ring thlat mi an ni a an fa te po pathiana chau in ngat tlat turin min hril thina kanau nei chun ma ki minen po chuan pathian rin le pathiana in nga poimo zia chu kan ril ru a in tu nget hle a engtik lai ma in chung try kan thla tham ngai lo kapa chu ni tin in hlo in a chua thina kanu po chome zuarin a chuak tuk tina nu le pa om lo hlan po a thei to pa in chung lo en kol fel tumin jing le tlaya kan unau chuan tran kan la ve a tu ma in phut lovin kan thei ang kan ti a kan phak tok kan thoka kan buai unau ve em thin ani kanu chome zuar chu chhuna te tlai lama te alo ho a alo ho ve le in chung ti tu tul ang ati ngal zunga kan unawin thei angin kan lo pui ve a chung ko tlem te ma ni ila kan in hmangaya kan hlim tlang ve em thina tu chung kuama kan ot ngai bi lo kapa na thok zo lo ho chu kanu chuan hlim takin alo loma kanu in alo duat thiam thin em awangin ni lenga na thok chu na thok chau ni ma se kapa po chu in alo thlen hi chuan a hadam song ni hian ka hre thina kanu le pa hlim taka anin lom ka hmu hi chuan keipo ka lo hlim ve em thin ani tlai khat chu thu thin thong deuh mai min non deng thut maya kapa chu in hlona a in hlona lama a chau thuta damdo in an pan pui lain a chat thlat mai ti min non thrila kanu hova kan hril hai dan chu soi ngai na po a om lo kapa ruangin kan in alo thlen lai chuan kan nu fathung chuan kan trap roya kapa mel dang be mai chu kan chula in hnem tur chuang kan om lo kanu chuan kapa chu hmangai ti hriat takhian akua ngoya mu hri om ka vati te lul em kapa boral nu chuan kanu hovin kan khosave kan khosave noka kanu chuan a hnangai chhun zomin tuk tin chawhmeh zuar turin a chuaka a chhuah ma in kan lu chunga kut ngatin a tong trai thlapa keini unau po in pathian bak in ngana tur le rin chan tur kan nei lo ti hria in kanu tan le kan unau tan kan tong trai thina kapa chu ngai viau thin ma ila min hmangai tu nu kan na nei awangin kan thla amuang ve em thin ani tlai khat chu kanu alo hot har dewa kanau ma kimi chuan pindana lekha azira a chia rilau lova ke chuan cho chung tur ka lo siam meka chuti lai chuan kongka anon kika lo lu dro ka ti chuan kan veng tlangwal pakhat hi alo lu ta alo lu rual chuan sangte inawa omem inu accident a kongkan tur motorin asupala damdo ina antlan pui ngala in unawin karwalin local ve ngal mai ro u aron ti a chu thu ka hria chu ka ham hai ka zam lu toka ka khur zoi mai ni kanau ma kimi po chu thlaphang takin trap chungin alo tlan chuang ngala motora kan lu rual chuan kan tong trai ngal mola kan mitha a kapa thi lai vel alo langa tuna kanu chu din mun hlom taka ding le a kan van duai zia ka ngai tu chuan ka tra chuaka in sum har sa ka ti hle mai
ma se engkim ti thei pathian kan nei ti ka hria a ka tong trai le ta zoka damdaw in kan va thlen chuan kan veng mi le kan chung te pawh an lo om nual to a kanu chu damlo damlo na zual da na ruma an lo da a maki minen chuan min lu tir ngala kanu hmel ka va hmu chuan ka tra a chuak lutuka ka in sum zo lo ka mit tui chu atla zoi zoya kanu chuan min lo bana har sa ti tak khian min nui lui shama maki minen chuan a kut ton tona kan vuana kan hmer vong vonga kanu omna room chunga chuan omrei an phal lo awangin min chuat tir le thuaya damdaw in varanda a doctor local pakhat chu kan bulat langwal pakhat chuan kanu chanchin chu alo zota doctor chuan thisen a lo hnem khop maya arang thei ang pera thisen pek angaya damdaw ina hian a thisen mil kan lo nei si lova kan ngai tu ame kani ati a akal le tamaya kabulat langwal chuan sangte lungai lutuk su kan veng uai me te po anin pun khoma inu thisen pe thei turi an zong khom meka inu thisen mil chu om emang ati a chu tongkam chuan din thlamuan khop mai rei lo te a kan veng nula le tlangwal tlawm ngai an lo thleng truka kanu chu thisen pek tumin an han te sa a thisen mil pui a om mai thei si lo ke ni u nau po chuan vates ve kan tuma kum tling lo kan ni awangin kan pe ve thei lo ti min lo hrila lungai takin kan let le a maki minen chuan varanda kil khata kan thing thi a in nga na le be se na kan nei chun pathian hna kan tong trai le tangot maya kan tong trai zo atanga re lo te a chuan nula pakhat le tlangwal pahnih kan veng mi po ni lo damlo kan tura damdaw ina local ve te hian kan mang an na chu an lo hria a an thisen tes ve tur chuan an lo kala tlangwal pakhat zawk le nula chuan kanu thisen mil pui chu an lo nei lau maya man hmo takin an pe a an pe ta a kan lawm lutuk chu kil khata bit tui tla zoin kan u nau nen chuan kan lo in ku a chuti lai chuan doctor kha alo kala kan u nau da kanau dara min ben thak pa in mami trapdu to su inu chu thisen kan han pe anga that takin kan zainga adam le vat mayang engma hlo thon tur om to love ron ti a chan ngai na po hrelovin mi tui tling piau chugin doctor chu ka en ringota kan unau dara min ben thak pa in kanau ti kan unau ti jok tur ni e sia chon zom leang tuna chuan khang hun te kha alo re ve ta fu mai ke ngei po pathian zara doctor ka lo ni ve ta a ke ngei po a in tia soi tu hi a u zok ma kim ni lo sang te zok ka ani mitlom ngai te thisen in dam lo thi mai tur an chan chuat tam to zia ka hria a kanu ngei po thi chawng a ale reng lain mil hriat lo mitlom ngai te thisen mangin chan chua ani ti ka thei ngil thei ngai lova vo in thlenga nu kala nei thei chan hi mitlom ngai te thisen pek wang ani ti ka hre chianga arem chan huna pianga thisen hi ka pe ve ta zia thin ani kanau ma kimi po thei angin ka fui ve thina mi te nun chan him nan mi te hna thisen pek le mi te hna thisen pek tlak thisen thiang hlim nei tura nun uluk angai zia te rui hlo le mi pat mei chiat na man sual laka in ven fim khur angai zia te thlengin ka hrila tun thlenga nu kan la nei thei chan hi mitlom ngai te thisen pek wang ani tlata wangin kan chunga mi te thatna kan rul ve thei dan om chun chu amamo apiang te ta na thisen pek ve hi ani ti kan u nau chuan kan hre chianga thisen pek hi kan ngai poimo em reng thin tlai khat chu ka duty ho ka chaw ve dewa ina kalu chu thuthleng se ya ka thumu a kanu chuan ni danga ati thin dan pa ngain rang takin thingpui min on pe a kabula lo thut ve pa in mamboi iwa chaw mel ve dam lovem ni ati a kanu chu ka han ena dam lo love vo ena thisen ka pe ve le a
chawlhna hun kan nei mang bawk si lova tlemin ka chaw ve deuh ani hi engmah ani lo ka ti a kanu chuan enga ti nge thisen i pek le thin thisen hi i pengun lutuka ka lo hlau thawng thin ania ti pa in ka kutah chuan duat takin min hmera kanu chu nui chungin ke ena kanu doctor kan i ve bawk hi thisen pek hi a hla om lo mai mi lovin a hun bidik taka pek chuan taksa point a ngei zawk ani ti hrelo tura min ngai an ni mihring hrisel pa ngai chuan thisen kan pek hi an rei lo te chhungin thisen tharin a ron thlak le ngala chu kan taksa pawh hian a ngei zawk asin ka han ti a kanu chuan nula te in ni ve si a i taksa hian a tuar mai ang ti mol ka lo hlau thin a lawm a ti le trala ke chuan ani le kanu ma na khan nula pakhat kan hmel hriat pawh ni lo khan a taksa in a tuarang ti hlavin thisen lo pe duh tlat lo chesela voin hian thingpui min lo lum tu nu ka nei tawh lo mai thesin ka han ti a kanu chu anuya nia thisen pek hi i taima viau maya i chiat pha lo top ani hi i hmel hi a tha em reng mai ti pa in ka bianga a han pe ya duat takin min ku a kanu chu ka hmangai zual sot hian ka hria a ti thleng kha ani a thon tho kha nin kha om zia ani thui em maya toy te chungin thil tam tak kha aron soya unau re thei ve tak chung ko re thei ve tak ma se pathian a in ngat tlat thin pathian rin na ngat tlat thin chung ko in hmangai em unau in hmangai em chung ko hlim thei tak chanchin kan han zira ma se kha mi te chung ko apo khan enge van tuina aron thleng ve thawa har satna te aron thleng ve a nge sangte te unau po ma kumi nen nau pang te an lani lain apa in ti khan an boral sana enge ana tho na a chaw thuta lamdo in an pan pui lain enge a pe talova atlin talova athita a chuan anu hovin an om le a anu in chohme azuara zin tin chohme zuarin chuwa thina chuti chung po chuan nge ti khan hlim takin in ngei takin an la khosa ho an la khosa ho a pathian a han rin an la ngat tha em maya chuta le khazir lai an la ni lai anu kha a kong kan tur motorin an sule la maya khi thei din huna khan ading le ta a khati hun laia an chan chian zia te khan ngai to ta ula khongoi thak om em maya an ma ni i chana khan handa ve ta la nge a hri om dan tur kha chu i hre thiam phak takin arin oma nge ke ma po ka ron chiar bahla le deuh le thin a chan chu he zen lai hian bi hi ne em maya nge nu le pa nei to lo kania chu wa chuanin thi na lampang hetia mi nge pa te an han thia nu te thi hloman han omang chi te nge nu te chan chin te heti ang chiar te soi te hi tum thleng po hianin nge mi pa kan ni chung hianin a hriom ti na chin hi kala nei ve a chu wa chuanin mi hi an ne em mai he thu toy te po hian mi hi an ne em mai a zirtir anei thabok si a nge kata khan unau in hmangai apoi mo zia chung ko in hmangai apoi mo zia nu pa in hmangai apoi mo zia heta hian pathiana rin na nga apoi mo zia hi chiang takin heta hian kan hmu theia chuta a u zok ma kimi chanchin kha chu aron zia kel to lo nangin sangte zok phei hi chu chohme zuar ni tina in hlo fat chop pa an neya an suna anu in ni tin zin tin chohme azuar chop a le khazir chung khan doctor ron di thei ta ani ni chuan doctor ten ti ta doctor ti ten ti ta
mà sẽ doctor kan ti bol chan chu mi zo ania heta po hian a texa khan enta ula a texa a inziak ang khan on ziak ula ka do a doctor ti hi dak tor doctor ti in ron inziak ani hati ang khan on ziak thei ula heni bi ka hi chuan doctor ni lo khan tor doctor ang khan ron ziak thei ula ka do a chuan ti tur te a khan ni pakhat na atanga paruk na khain lo changa pasari na soikhom te u ti le pariat na hanzia chhun zom te ti kha kha tilai kha chu kan ti lo mai anga activities po kha ti na hun nei lo kan nei lo anga in ngai ta ila som na akha chu in exercise book a khan in notes book a khan in on zia ve chuang lo fanga he thu hi vong te u ti lai kha chu kha thu kha chi in lo ba ha fek anga in lo vong tlat anga chuan pakhat na atanga paruk na pia lama khan zo na khatam taka bu chunga khan omani a bu chunga kha kan belanga ma khata zo na tam taka po zo na langsar lian a kha ai aron omle thei ta ani ka du lai kha kan ti chuwa the rualin enge entinan mak sangte te una win ma kimi te una win po tila dika sangte te una win po tila adika a upazok ning khas mang taila sangte te una wina enge engtik lai ma an thla tham ngai lo kha enge ti te kha question poimo ani inon chang te inon chang te ni question poimo ani ka ti ho hi lo ngai thla chat ula lakina khan khamiron chang tam the ni te kha a poimo do na ni in assignment inon submit a khan chu enge engtik lai ma an thla tham ngai mi alo kha enge ti te alo ni ta a chuan sangte nu le pa te kha sangte nu le pa te e zon na an na tho han soi te kha po kha karon question a khan aron om the ani question aron om the ni ka ti kha in lo ngai poi mo hle don dia chuan in notebook a khan in lo chang zelanga chuanin sangte pa thi dan kha han soi te sangte pa thi dan kha chiang takin aron in zia ka motor accident a po thilo kha khatiang khan dam lo na po atuar lo chumi kan sar chu ani ron ti lo to ron ris mai lo to ni hetami ang thap khan ino chang chuan sangte inu chet sual dan accident ato dan kha han soi te ti po kha a om thei question a khan a om le thei ta a chuan adang le a chuan kha question kha khati ang khan a om zel thei tam em mai ni sangte inu chu me zuar turin a chhuwa do na piang ati nge thin omani khang te kha enge aron ti ta a dam do ina sangte i kha eng trong kamin nge tilom em kan ti khang te kha dam do ina khan sangte i ti thlamuang em tu trong kama kha a thlamuan pui mo a thlamuan pui em trong kama kha enge ti te chuan kha ang ti te sangte inu kha khoiru ma nge anda ti te female wata te no ti mai nge emergency room a te non ti nge amaro chu atek sami ang khan atek sa khan chiang takin a inziak ta a chuan sangte inu kha tunge thisen pe sangte inu kha tu ten nge thisen pe ti te khatiang kha question ala om thei zela chuan heta hianin enge vo inni thlenga sangte i ten nu an la nei thei chan kha enge vo inni thlenga sangte i ten nu an la nei thei chan kha enge
ti te kha question poimo em ani ta a chuan sang te te u nau khan engatinge anu kha thisen an pek ve thei lo kha khati ang te kha question kha tam tak oma kha inon chang ve fek anga ka soi ho kha in lo ngai poimo nga in notebook a in exam na ate in test ate atiang khan la poimo dona tin chumi pia lama tu na enge in assignment na in mark mu na atan cha hian ni lo exam huna in mark mu nan cha ni lo polriat polson tir na tur cheu chau atan ani lo in hun lo la kal le zel turatan kan ma hun lo la kal le zel turatana thil tangkai ni an thil tangkai em mai ni awangin enge he zirlai hi kan bel em turania kan vong mai po ni lovin kan nun pui anuna kan nun pui turani ti kha kan cha non le du cheu ni kati zong kha tum tumatan chuan ni lo se